Vawiin kan Bethel dona Bethel tlang kan thleng dona tilai hian thuziak te lo oma la hin tengki lian pui a awm bawk a hei kalvet te pawh awm ani hi he lamah pawh hian tengki a lian deuh mai awm bawk ani hi tlai kan chho dawna hei pulian a ka hma kala kan kal mek ani a kawng hi a han chho dewa a han tlang sang ve deuh hlek na hian a hmun hma erawh hi chu a nuam khawp mai a chu wangin a hmun han thlen hi a ngah hlel awm ta ni a kawng ha thak chho zong kha Bethel tlang han thlen hian kan ha dam song a an thei ngil dai mai zela nu in se om le na tam tak tuara na wa han ne ya a han nei zo naw te trapin a ha na te anat na zong te a fa mel a huwa a han thei ngil ta siai mai ang hian helai hmuna hian ha hi dam ve thin ani hei ha kongkal hi ka thei vak to lo ani hi a kumte lo tam ve tran to a kumte lo tam ve tran to a min tuk tat lo pulian a hian ngal tha chakna min dil pui le ngai ni kan thleng chho trepe helai a hian pathian pola fian ria lakal te pon lo oma mi hian kan hriat lo hen pathian hin lo mamo em ke ni kan tal mai lai hian thalai tlangwal khovel nom sakna te thlahlel hlei thei lova ma ni nun hal rala pathian zong hi an lo om thin ani tong trai ri kan hlemar mar mai ava han ngai nom em in sual thom te in hau thom te ai chuan lalpa ko thom pathian ko thom han hriat hi va han hat tam em pukmun te chung kwa anin ka hria he IKK bulpui NG 12 chung secretary te chung kwa ani in ka hria an va han fak om em chung kwa han Bethel te hi avaro pui em he tlama hen no pang an ama no pang na chun sa hok lo thei lo va he hela pen rik noi hi Bethel kan nei zo ta a he hei no pang ho an han in ti hlim ta a an in fiama an Bethel a no pang Bethel khe chun le lang rang khop maya mina sela an nun hi kia hlim takan man hi kan du ani ri slow tel lovin nun hi hlim takin man thi ani ti hi sela
nula te remi ame da ba da trangin Christmas mang turen ron honga he api pu wai dor mai oh amo sa te boka dol tu po te khop mai te ama in then in lo in then đồ lù cha kia chắc mày xấu bữa lần jong mo thau an he jong mo thau ơi bao du che bek to khan ti leng e hi ta bo khi at mei che ho bo khi an lo wai then nal mai kan naw te hi chu a har de bo hin har tha nia an nong vat mai batar gi mang an ning ti lo om takani battery mang hi chu ni sela o kan chom zo don lo lu to ka ka channel te hi khong in min lo like sak ula min lo subscribe sak zel don ya